he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thrang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna ka thon thu ngai thak tur chu batok nula ti ani man la hian lalnu pakhat tar to takhi oma lalpa chuan kumtam takkal ta khan a thi san to a ti chuan lalnu chuan fanu pakhat hi aneya a fanu chu alo nula chuan ram hlataka pasal nei turati alo ni ta a fanu chuan a pasal nei hun tur chu a hnai tial tial to a ram hlatak a hriat ngai lo na hmuna kal tur ani sia anu chuan a fanu bung ra chom tura te chuanin thilman to tak tak te da in tero chi hran hran rang kachak le silver te beng be ngun le thi reng reng te chu ada saka a lal ina tanga a chom thei tur ang chi reng reng chu ani mai a fanu ani miawa a hmangai em wang te po ani boka ama ngai saka boipui turin le azin na kalkunga po azin pui tur pasala nei huna po boipui zel tu turin nula fel taka pe boka tin lal fanu chuan sakora neya a sakora hmin chu falada ni in atong thei bok ani lal fanu kal chhuah lo hun don chuan lalnu chu a fanu pindana chuan chemte tereuh te nen hian a lo luta a fanu ku jungtang chu thisen a lo chhuah thlem chuan a zei saka a ku jungtang hnuaiah chuan ponthem var hi a dah a kut atanga thisen te chu ponthem varah chuan farthum a par tira chutah chu ponthem var chu a fanu pek pa in kanau te du tak he ponthem hi tha tak le uluk takin kol thala izun konga po atangkai viau mai theini tia ti chuan lal fanu chhuah hun ni tur chu a lo thleng ta a anu nen chuan lungai takin anin mang tha a ponthem chu a kor hma chuan thunin a sakora chuan a chuangkaya a pasal tur te lalram lampan chuan an chhuak ta ani darkar khatvel an chhuah hnu chuan lal fanu tui chu lo hal ta a chial ho nula hnena chuan khongai in chukla karang ka chak no khan kulai luite a tui khu min zuk thal ta che kalo ina nge atia a chial ho nula chuan chute I tui hal te chuan lo chukla luya chuan zuk bokin in ta mei che I chial ho ni hi kan tum to lo ve ti in a lo changa lal fanu chu a tui hal to e mawang chuan a sakora tang chuan chukin luite tui bula chuan kunin a zuk in ta a anina taka chuan a rang ka chak no atang lo chuan tui a in phal sak ani lova chute tui in pa chuan o vante u enge ka ti ta kang a han ti sap sapa a thisen farthum te chuan inuin lo hrangat se chuan a thin lung chu hmun hia a ke phel chenge che thei nge yang an lo tia ma se lal fanu chu mi ngai tlo takani wang chuan a chial ho nu chaltai tak chunga po engtin ma ti lova engma po sui lovin a sakora chuan alon le ta a mel tam takan kala ni asain alum em mei boka ni te chuan a ron em ngat tak mei bok nen lal fanu chu a tui ha le ta em maya lui te kyang an thlen le ve le chuan a chial ho nu hne la chuan khongein karang ka chak no khan tui in tur min han pete ati le a ama a chial ho nu chaltai zia kha alo thei hmel to ni ma se chial ho nu chuan a ma ai po ngei om le chaltai zok hian tui in du ni chuan I sakora tanga lo chukin in ve thei ranga lom I chial ho ni hi ka tum lo ania alo ti le a tingen om hek lo lal fanu chu a sakora tang chuan lo chukin tui luang kyang a chuan ron kun hiama chuti pa chuan o vante u enge ka ti ta kang ati le sap sapa a thisen farthum te chuan inui na hriat ngat chuan a thin lungna chu hmun hnia a phel thei nge yang an lo ti le a chuta lal fanuin tui luang lai in tuma a han kun hiam le zual ve le chuan a kor hmalama a thun a thisen farthum omna ponthem chu a thlawa lui luang chuan a len thlata lal fanu chuan rilru ti boi tu dang ane awangin hriat po lo hrelowa ma se a chial ho nu chuan a lo hmu keu maya a lo lawm ru khop maya a chan chu lal fanu chuan a thisen a hlo chuan a lo chak lovin thil ti theina nei dawn lo ti na ni
lel fanui na sakor palada chunga chuan a han tum le chuan a chhial hlawh nu chuan palada chungah khan chuan keimah chuan ka tum ania ka chuan na hian chuang zawk tur aniang alo ti a lel fanu chuan thu awi mai lo chu tih theih a nei lo chutah a chhial hlawh chuan a lel fanu kawr chu phelh tirin a han phelh turin a han ti leh a aiah midaran kawr a hak tir a a tawpah an thlen hunah pawh engmah sawi chhuah lo turin van charhin chhia chham tir a hetia chhia chham tir nghal thei lo ani chuan chulai hmun la a thah chu a tum ani chuti chhung zawng chuan sakawr falada chuan engkim hmuin a lo hre ve vek a ngawi rengin a lo vawng tlat a chutah chhial hlawh nu chu sakawr falada chungah chuangin lel fapa nupui tur dik tak zawk chu sakawr ṭha lo zawkah chuan a chuang a an zin kawng chu an chhun zawm leh ta a tawpah chuan lel in tual zawl chu an thleng ta a an va thlen chuan lel in ah chuan hlimna nasa tak a lo thleng ta lel fapa pawh a nupui tur a lo thleng tih a hriat ve leh chuan a zuang tho nghal a an mahni tawk tur chuan a kal nghal a lel fanu chhiah hlawh zawk chu a sakawr chuan atang chuan a pawm thla a kailawnah kaichhawin lel pindanah chuan a hruai ta a chutih lai ve thung chuan lel fanu tak tak zawk chu kawt laiah chuan ding rengin an kal sana lel pa tar ve lam tawh chuan a pindan tukverh atang chuan a lo hmu a chutia nula ding renga a hmuh chuan chu nula chu a duh awmin a zai damin a ngil deih hmel hleiin a hriah a nalh pawh nalh hleiin a hmu bawk a tichuan lel pindanah chuan a va kal nghal a an mo nu thar hnenah chuan a rual a rawn hruai nula pawn kawt tual a an kal san chu tu nge anih a zawt nghal a an mo nu chuan ka rawn hruai anih kha ka rawn kal kawnga min kalpui turin ka ti a ti tur engemaw lo pe ro u a lo awm mai tur ani lovang a lo ti a mahse lal tar tawh tak chuan hna pek mai tur a nei lo bakah han ngei tuah chhuah mai tur a hre bawk si lo chutah mipa naupang tlangval te vatok enkawl tu ka nei a chu nau chu lo ṭanpui mai se ṭhang a ti a chu mipa hming chu kurt ken ani a chuan mo nu dik tak zawk chuan vatok ven hna chu a thawk ṭan ta ni reilo te a lel mo nu lem chuan lel fapa hnenah chuan ka pasal duh tak ka thil duh te min tih hlawh tin sak turin ka duh che ni a han ti a lel fapa chuan ole a lo ti a chutah chu nu chuan anih chuan ka lo chuan thlen na sakawr saw that turin ka duh che ni a chan chu ka rawn kal kawngah min phur ṭha duh lo lutuk a ti a mahse nihna takah chuan chu sakawr chu ṭawng chhuakin lel fanu a tih dan chu a sawi mai a hlau ani tichuan chu sakawr falada chu a duh ang tak chuan tih hlum ani dawn ta chu thu chu lel fanuin a lo hriat chuan rang takin a thattu tura an ruat hnenah chuan a kal ta a hnenah chuan thil engemaw a tih sak theih chuan rangkachak pek a tiam ta a khawpuiah chuan gate lian tak leh thim duh mai hi awm a chulai hmun chu a vatok enkawl te zan tin leh zing tin khala a pelh thinna hmun hi ani a chulai gate ah chuan a sakawr falada lu chu tar turin a ti a chutia a khai chuan a sakawr chu voikhat tal a hmu leh thei dawn a a talhtu tur chuan a ngen ang chuan a lo tih tur thu a sawi a tichuan a sakawr a thah hnu chuan a lu chu tanin gate ah chuan hnget takin a kilh bek ta a tuk zingah chuan lel fanu leh kurt ken te chuan an vatok ven te chu chulamah chuan an khalh phei ta a chulai gate an kal pelh dawn pah chuan lel fanu chuan o falada nangmah in emaw helaia i lo in tar a ti a sakawr lu chuan nang ani maw lel fanu helai a lo kal chu inuin a lo hriat ngat chuan a thinlungna chu hmun hi a phel thei ngeiang a lo ti a tichuan chulai hmun chu kal pelin phai tual hmunah vatok te chuan khalh phei ta a an kal thin a hmun an thlen hnu chuan lel fanu chu thuin a sam rangkachak hlir chu a han phelh thawl a kurt ken chuan a sam niin a rawn en tle siau siau mai te chu hmuh nuam a ti hle mai a a then te chu pawh sak a chak khawp mai a chu vel leh lel fanu chuan thli te u rang takin thaw ula kurt ken a lukhum te hi chem leng ula ani chuan a lukhum chu phai tualah te hian kual sela karang kachak sam uai siau siau thi khuimam ani a phiar that ani a lel lukhum anga a invial thlengin a ti a chutah thli chu lo thaw in kurt ken a lukhum chu a rawn chem thla a ani chuan a han kual vela a lukhum chhara a lo let leh chuan
lal fanu chuan a sam te chu lo khuih mam to in a lo phiarin a lo vet fel vek to a chawl leng pawh tur a hmu ta lo cardigan chu a lung awi lo hle mai a biak pawh a be duh tawh lova vatok te an ven zawh hnu tlai thleng pawh chuan in a be duh lova in lam panin an haw leh ta a tuk zingah gate an kal pel leh pawh chuan lal fanu chuan o falada nangin emaw helai a lo in tar a ti a sakawr lubung chuan nangin emaw lal fanu helai lo kal chu inuin a lo hriat mat chuan a thinlung na chu hmun hi a phel thei nge ang a lo ti leh a an awmna hmun an thlen hnu chuan lal fanu chu thuin a sam chu a khuih leh ta a cardigan chu a hnenah a lo tlan phei vat a a sam thenkhat chu rawn pawh leh tuma lal fanu chuan rang takin thli te u rang takin lo thaw ula cardigan a lukhum hi lo chem thlawk ula ani chuan a lukhum chu phai tualah te hin kual sela karang ka chak sam uai thla siau te hi khuih mam ani a phiar that an ni a lal lukhum anga a invial thlengin a ti leh a thli chu lo thaw leh in cardigan a lukhum chu a chem thlawk leh a ani chuan a lukhum chu chhar tumin a kual leh ta a chuti lai chuan lal fanu chuan a sam chu khuin a lo phiar a a luh chuan lo fial fel leh vek hmana cardigan a lo let leh chuan a sam chhawleng pawh tur pawh awm leh ta lo tichuan chulai chuan khawthim thleng vatok ho chu an venga mahse chumi tlai ina an haw chuan cardigan chu lal putar bulah chuan a kal ngal ta a lal putar hnenah chuan saw nula nen sawn vatok vel ka duh tawh lo avatia lal putar chuan engwangin nge tiin a lo zawta ani chuan a chan chu engmah a ti ve lova ni leng lengin awm nuam lovin min siama tiin a lung awi lo chan te chu a sawi nasa mai a thil thleng zawng zawng te chu sawi tuk tin hian gate kan kal pel a piang hian sakawr lu lo in tar hnenah chuan o falada nangin emaw heta lo in tar a ti thina sakawr lulah chuan lal fanu hmel tha nangin emaw helai lo kal ni inuin a lo hriat kat chuan a thinlung na chu hmun hi a phel thei ang a lo ti thina chulai hmun an thlen a piang chuan vatok ten ei tur an hmuh te an ei lain ani chuan a lukhum thlawk a zia ngaih thu te pawh a hrilh bawk a lal putar chuan a tuka a dan pangai vatok te chu veng leh turin a tia a kal tir ta a tuk zingah chuan lal pa putar chu gate thim ruih phenah chuan a lo biru a nulain falada biak dan chu a lo hria a an vatok ven hmunah chuan a rukin a zui phei zela hnimbuk phenah a biru ta a chu nula leh chu tleirawl ten vatok an enkawl vel dan chu en renga nakinah chuan nula chu thu ta a sam chu phel darh ta rangkachak ang mei chuan a tle sap sap mai a chutah thli te u rang takin lo thaw ula cardigan a lukhum hi lo chem thlawk ula ani chuan a lukhum chu phai tualah te hian kual sela karak ka chak sam uai siau siau te hi khuih mam ani a phiar that ani a lal lukhum anga a invial thlengin a ti leh a chu veleh thli te chu lo thaw in cardigan a lukhum chu an rawn chem leng leh ta ani chuan a lukhum chhar tum chuan a leh ta chutia a lukhum chhar tuma a tlan kual vel lai chuan lal fanu chuan a sam chu a khuih dal dala a phiar leh ta a chung thil thleng zawng zawng chu lal putar chuan a lo hmu vek a tichuan ngawi rengin tuma hmuh lovin lal inah chuan a haw leh ta a tlai a lo nih chuan vatok vengtu te chu an lo haw leh ta a lal putar chuan nula chu a lo kova an vatok ven vel lai a awm dan kha enge a chan te a zawt ta a nula chuan a chan ka hrilh thei lo ang che engti nge ka lungai na te ka sawi chhuah anga mang van chalin chia ka cham to ni ani lo chuan ka nun na hian a tuar mai ang ti in a changa lal putar chuan sawi turin a ngen na samaya lungmawng pawh in awm tir hman lo mahse chu ti chung chuan engmah sawi chhuah tir thei chuang si lo a tawpah chuan ole ka hnenah engmah sawi duh si lo chuan i buaina te chu sawlai a thuk hnenah sawn i hrilh mai dawn nia tih in a kal san ta a chu veleh lal fanu chu thuk bulah chuan a vak phei a lung che em hian a tap ta a thinlunga pai zawng zawng te chu sawi chhuak a hetah hian thuin khawvel zawng zawng hawisan ka nih hi kei lal fanu hi diklo taka a chiahhlawh nulain a kawr a phelh luih tir ka ni a ani chuan diklo takin ka din hmun luah in ka pasal tur bulah awm a kei ve thung chuan hna niam tak mai vatok venga ka tran a lo ngai ta ka nu chuan hringat se chuan a thinlung nat wangin a thinlung chu hmun hnih a phel phok ngei ang a ti a
chuti lai chuan lal putar chu pawna thuk mai khu chhuah bula alo awma lal fanu thil sawi te chu lo ngai thla hi alo ni a chuan alo lut le a nula chu thuk chu kal san turin avatia lal ho kor hak ang chu hak tir turin thu a pe boka chutia kor hak a han thlak taka chuan anal em mai a chuta lal putar chuan a fapa chu local turin a cha a alo kal ve le chuan a fapa in nupui tur atana adik lo zawk anei thu te a sawi chhuak ta a anupui emaw ti chu tu dang ni lovin lal fanu chhia hlawm mai nei thu le lal fanu dik tak zawk chu vatok enkol tu a lo tang tuna abul mai ading ta chu ani ti te han thrila chu lal naupang tak chuan nula han ena anal zia le hmel that zia te hmuh chuan alo hlim ta em mai a tichuan ropui taka ruai thena nei tur ti puangin mi zong zong te chu ruai thena tel turin a sawma lalpa la naupang tak chu dawhkana a lu lamah chuan a thua a sir leh lamah lal fanu dik tak chu thuin a leh lamah chhia hlawh nula chu a thut tir bawk a mahse lalpa nupui chuan a leh lama thu chu a incheina mawi tak tle sep sep mai te awang chuan tunge ani a hrelova mi zong zongin an e a an in zawh hnu chuan lal putar chuan lal nu anga awm hnenah chuan thil engemaw chungchanga chin fel dan tur a zawta a hnenah chuan engtiang angin nge mi pakhat mi zong zong bumtu chungah chuan kan ti ang tiin thil thleng dan ang vel te chu a sawi a tawpa engtiangin nge kan hremang tiin a han zawt le a mo nu dik lo sual tak chuanin chutiang hmeichhia chu a thawmhnaw te phelh ruah vek a barrel chhungah dah ni se chu barrel chu pawn lama tanga a chhung lamah pir tlar tuar ni se chu barrel chu sakawr pahnih in khaw chhungah chu mi sual nu thih hmal zawng hnuk kual sela alo ti deuh zat zat a lalpa chuan chu nangmah hi ni i chung thu chu nangmah ngein i rel ta e chutiang tak chuan ti iniang a ti ta mai a hremna te an kalpui lai chuan lalpa la naupang tak chuan a nupui tur dik tak chu nupuiah a nei ta an pahnih chuan an lalram chu hlimna leh thla muanna nen ro an rel ta ani a tawp ta